Hmeichhe pakhat raipur hi damdawi ina in entir in a kala a lehkha ken lai chu a thlo pal nurse pakhat hian lo chhar sakin engwanga amah chawa lo kal thin bik nge ani a lo zawt ka pasal a buai deuh atin ni tiin a lo chhang nurse chuan nang aia pawimawh hnadang a awm lo a sin le rilru hrisel muthat le ei infim khurangai nia aw tiin a lo hrilh mawlh a hawlam chu kar pakhat hian a lo su thawi fua a chuta tang chuan a nau zuailo hi a lo chhuak ningzi chuan a chhut tep awang chuan a lo hau khatiang khawlai fa mai pai tui ni kha tiin zuailoi chuan a lo tawng khawm a kalbo ro tiin thinrim zetin ningzi chuan a lo vin tuar I thlen chin ka thlengam I rui awangin hmel lo I mut puya chuta suya na hi I fapai na pa a I pu ngam chuan ya I sak thlot lovim ni tiin zuailoi chuan a lo chhang let ve thung ni e kamizan khan tunge amut pui kha a chiang thlat lo a rui lutuka suya na ni in a hria a alo ni lo ani mai lo mo chuti lai chuan suya na chu a lo kala thudik tak ka hril vek to zuailoi chuan a lo ti intifia mai ani tiro tiin suya na chu ningzi chuan a lo zawt vat pa tak I ni du chuan kan pahnih chungchang hi soilo lo ang tiin zuailoi chuan a lo chhang vata suya na chuan zuailoi nen hian kan che swal pal ve thawani kanin hual na po kha ka ti top to e zuailoi zawk hi nei mai ka du ani tiin a hrilh ta a kamizana amut pui kha ani lo ti a soibok ani chuan anavin a hrai rui ti kha suya na chuan a lo hriat pui veka a zia pui mai ani chu a ring ta ni kongpo en manglova a hawlai chuan motor pakhat hian a lo la su zui le ngal anna lutuk lo hlawa a fa ero chu a thi thu anu le zualoi te chuan an lo hril ani theilo tiin a rilru chu an na hle a zualoi la chuan kanu khawlai fa tunge apa po a hriat lo a pai ania kan company po hian kan la tuar lowang ti po a soi theilo a za thlak ro pui si a lo ti le zwa anu po chuan nang hian min ti zak lutuk nangang fanu hi kan mamo love thlok bowang che tiin a fanu damdawi in om chu a hawsan mak kumnga lai chu a lo liam vele ta reng mai ningzi po a chung te laka tanga hlataka oma a rilruwa ero chuan khang hun laia a thil ton te kha an thi ve thei si lo interview ma chhon tur ero chuan a in ti chak nge ngai ni chuti lai chuan advertising company pakhata an CEO chuan advertisement an siam thar pakhat chu a entir tumber a thel thu le a seilu tuka wangin siam thale turin a hote chu a hril ningzi ve thung chu tianza NVE a chuan audition pek alo tum ve meka a u changi chu lo kalin engma a hril lo awang chuan a ron hawa a chan po zuailoi chu audition pe ve turin chu company chuan an som wang alo ni ome ma se ningzi chuan keve mai hi minwan hupur om ve o a rol ka chhusak a hlau deuhem ni zawk alo ti ve ngat changi chu ningzi u chani in ani po hi ama hotu le zuailoi tran tu ve thawani an chung kwa ning family te chuan chu drama tan chuan million somthum an invest thu te atan chuan tlin ve na chance ahum lo thu te alo hril tel bok room pakhata chuan norlutin interview an so ma chu chulai hmuna tur chuan pon lama chuan akal hnan ta dai chulai rooma chuan mi pano pang kumngami vel tur hi alo om ve renga chulai hmuna chuan atangi abiruti po a hriat lo ningzi chuan biak tlang nil tumin lollipop te alo pe a chu naupang chuan alo kwa ve thung afa kha chu thilo sela chuan chutiang rual vel chu ani ve to nge yang chu naupang chu a khwa lo la sik hlua zuya a the ang chuan kongka chu awatika wa anor son the china chuan naupang chu chhuati rin chanpui tu ko sak ve tur chuan a cha chu naupang pa chu a fapa a hmulawa wangin alo mang ang ma advertising company pakhata CEO kha alo ni naupang chu himdam taka a hmu le awang chuan alom hle
Ningzi omna lam chawka chuan apa te chu naupang chuan a hruaia. Pawn lamah chuan thil rit devin kawngka chu an lo dang tlat mai alo ni. An va hon chuan Ningzi chu ni khawhrimang lo hian alo om tawh. Damdawi inah chuan naupang pa Tingzia chuan a hruaia. Ningzi lo har chuan chu pa chu a hmuh hnu ang riavin a hria. Chu pa ngei chu ani, kumnga liam ta a che sual pui pa kha. Mase Ningzi chuan chu pa chu a che sual pui kha ani ti a hrelowa. A hma zana a tana atanga lo pom chuak tu ani awang zawk khan a lo hredeuh zawk alo ni. Lua chu lo lut ve in, naupang zio ba patia alo ni. Tute nge an ni ti chu Ningzi chuan alo hrengal chat. Audition pek atumna Tanzia project nei tu te an ni ti a hria. Harsatna atu awangin audition chu a nei ve hman si lova, nei tir vele sham tur chuan a ngen. Phalsak ani ta hlawa, mase Tingzau chu a nei nge ya ngai thungang. Manhmo dewin Ningzi chuan interviewer te ho tur chu avati dinga, a acting skill thatzia te chu a volunteer. Chu drama chuan achang tunu fanu tura chuan achang don ta ni. Achang tunu turber ero chu zuelui kha ani. Ziaba la chuan engma ei le du to der lo mai. Apa chuan le khathem lo pe in, minchan chu awang khan kalome, miro pui takini ti in alo in ziaka, Ningzi lo thon ani. Apa chuan cho chu pek atum vele a, alo ei du chuang lo. Ningzi chua ina chuan an vakal chil ta nge nge. Ani chuan ei turte alo siam saka. Zio ba po anui ver to mai. Tingzio po in afa pamuhil tadai mai chu Ningzi khuma chuan avamuta. Ati harpal chuan sankua in amento doona wangin, chuta chuan ria ve mai adu thua soi. Ani ero chu sofa a amu ve mai doona ni. Ningzi chu aruma changa achuak tur chu ayin tau chepa. Tingzio chuan akut alo da man hlau. Zio ba la chu alo mengdere vata. Alo siai keu mai. Amu hilder lek chu lo ni in. Phakar pa fa reu lutuk. Antil eika athak dewa wangin. Tingzia pum chu anuam vaklova. Ningzi chuan damdoite alo pevat. Zio ba chuan ama chan himtu ani awanga. Anil thu te chu Tingzio chuan a shila. Zio ba chu atong ngai mea lo na chan. Ningzi chuan alo zot let ve thung. Kapa in naupang beng chiang deu chuan nu an nei ngai lovanya tia a shilfia machang khan nu adu boxi a atong du to mea lovani. Tidahila engtika nge min nei chu itum tak ti in alo zot thut. A kha chu zio ba ka chan hima wanga lom thu soina nia in nei kera ngai hlei nem alo tivat. Ningzi chuan a rai to thu le nau pai theidin huna adin to lo thu te chu shita sila. Tingzau chuan anei du kerpo in a ring lo. Mutui le ti in amusan tadai. Nikhat chu zio ba chuan swa rong abol le tatlat maya. Atois te chu apai dar chiam mai. Apa in a haupo in omzia chuang lo. Lumang ang chuan Ningzi chu awa phone le tarungota. Apa in ben alo tumlai tak chuan Lenzi po chu aron thleng phei. Alatet em hi nu en kola tuam hlom tu anei boxi lova. Tongpong hau vak lovin. Do thei tak le mangai na nen en kola ngai ani hi ti in. Tingzawa chu azil zui hlak. Zio ba chuan Ningzi a hmu chaka wangin kati khan alo cheta mai alo ni. Ningzi po chuan zio ba chu havin. Chutiang thil chu ti to lo tur le. Mu adu ani chuan chataka soi mai tur chuan azila. Amut puina lama chuan ama zok po chu alo mu hil ve dai le ngal. Zio ba te pa fa in a mai a an masa sak vel te chu engma a shito lo. Zinga chuan Tingzio chuan zio ba awang talpo a an ina in suan lut ve mai tur le. Chen pui veri mai tur chuan Ningzi chu angena. Ani ero chuan alo she le. Min hu adu changin kalokal zok mayang ati po in. Zan lama zel atu boxia itan po a boy thak mai alom alo ti ve zel si. Zio ba la chuan alo pombet lat boka. Tingzio chuan anin password te chu shilin adu hun huna alu chua thei tur thu te shil bok.
Lemchan chu an tan ta a Zuelo izok chuan a beng tur ani laiin Ningzi zok chuan alo ben khal chor a che dan chu a tak tak an ema wang chuan director la chuan alo du sak phian zela Zuelo po chu a danil khop mai chu chuan a ti thin rim hle bawk ani Suya na chu lo langin drama lampang lu chilve tura a du lo thu le a him tok lawa wangin poisa a pek te chu la a ombo mai tur chuan alo shil Masia ni chuan a chunga an thil ti zung zung awang khan angai dam lo thu te chu alo shil ve thunga Suya na chu Zueloi wanga lo kalani ti a sha ta wangin alo beng her sok Zana chuan a ril ruanat ema wangin zuai ina Zoba po in a khol tlang thei si lo a pa chu a zon tir ta a bar pakhata chuan tiangzo chuan awa mu Shwai ho in an chi swal man jep Ningzi chuan a cha thlak san dai Tiangzo hi chuan mana a che swal pui tang khan a lo du ngal dai to lo ni Zanlam thil thleng te chu a sha to lo wangin Ningzi chuan a zo chianga engma thil thalawa thleng lo ma se zana zu inin katel lovin wak chuak to suang che ti in tingzawa chuan alo chang Meeting an nei lai chuan Ningzi le Zioba te chuan an lo call chena zana choi tura lo ho ma turin an lo shil chopchil dewin meeting po chu ati top zui ta thuta a ho dai chumi zan chuan tingzio chuan mutna ate e mai ka khuma son vamuro u ti in a lo shila Ningzi chu amu she deu Zioba an athom hnu ala klan chuan tingzawa chuan in nei to mai la min la du chove mayang zan ina hian in nei la ti na lo som le a phone a lo ri hlawa tingzawa chu akal son ta ni an mu thil hnu chuan Zioba chu le lama chuan sonin tingzawa zok chuan Ningzi chu avein kwa tir then mai atu zinga chuan Zioba chu alung oi ta hau lo apa le Ningzi te chu amel don shek sheka alung oi lo na chan chu apa chuan azia tira ruk ruini kha ti in zana anin kwa lai kha alo hmu ani ome tingzawa chuan inu turania inei thei si lova keiman ka neinga chuan heta alo cheng ve to mai do na lom ti in afa pa chu a shilfia na samai shooting an nei lai chuan Suya na chu lo lang le in Zueloi le Ningzi lo in hnial chu awa thela chuti lai chuan tenzawa chu lo lang ve in Ningzi chu alo kai chhuaka a ho pui dai chumi ni chang chuan Ningzi pu in tenzawa chu alo du ve reng to ani ti a in she chhuak a in thlak don chuan aruma chuan tenzawa chu lo kalin anu puya tan chuan alo som non le Ningzi ero chuan imi thi anal thu mi in an shil ve to chem ti in alo zot le dai a kut chu lo chel sakin nangin moi ATM ni ti in tingzawa chuan alo zot ve thung a atlai to sia naktu ka shooting nei ka ngai buk nen kamu to mayange ti in alo mang tha ta zung zunga tunhaya Ningzi chungchanga chuan soi neu neu atam ema wangin a chang tu pa ber po chuan tho pui du to lovin alo ban san daya director te po chuan mang ang hle ma se tingzawa chu a chang tu pa a chuan alo chang ta hlau chutiang thilvel chu mauchi in alo sha chuan a thong hle a ani hi tinzawa nu ani nge nge a chan po tinzawa chu a inrol ngai lo na a alo inrol ve wangani a office a chuan awa hmu a sumdona thataka alo en kolawang chuan lom thu te awa shilluam nikha chu tinzawa nu chuan afa pa te chu alo tlo a Zioba hi en kol tu amamo ni hi izon thwaya ngai ani ti in afa pa chu a shil lu chuan adik cha ma se nu ka u hian mangai anei to alom ama hi zot mai ro alo tivat zintawa ero chuan ngoi a chu tlat bok si chuti lain Zioba chu Ningzi in alo video call a thil e thaturin alo shil chu vele Zioba po chuan a thu oi tak chuan chote chu e ngalmol mola a pi chuan alo en ve renga Ningzi chu Zioba tan chuan a thadon hle in a hria company a lo shwaila
interview ka lo nei pui ti ang tiin a fapa chu a cha bawk Suyan anu pawh chu China ah chuan alo let leh tawh a Zawelaw chu hmuh a duh ani awm e inhualna an neih lai khan a awm hman bawk si lova Zualoi pawh chuan anu tur chu hmuh hlan alo nghak hlel ve hle nikhat chu Ningzi pawh Zintao anu hmuh tur chuan a va kala in leng alo nei nual mai engmah thil pek tur a ken lo awang chuan a in leng te chuan hmusit deuh hian an lo tawng khum vel Mase Ningzi erawh chuan engtin mah chhang let duh lo Chuti laiin Zawloi pawh in Suyan anu chu alo nghak ve mek a waitress in tui tlem alo tih buak khum pal awang chuan thinrim deuhin alo an khum chiam a a thawmhnaw hak man to zia te chu sawin a hmusit hle chutah Suyan leh anu te chu an lo thleng ve ta chia a Zawloi mi chidik tak a hriat duh awangin waitress chu chuti chuan alo va tir alo ni a Zawloi chungah chuan a lawm ta hauh lo hmeichhe fel leh rilru tha tak ngaina mi ani si a Ningzi erawh chu Zintao anu chuan alo ngaina ngal hle a an chhungkaw in ro chun thi mawi tak leh man to deuh mai te chu alo awrh tirin a fapa nupui atana a duh ber thu te a sawi ta a in leng a fapa an fanu te tana lo hel tu te erawh chuan an thik hle a an haw tauh san daih Ningzi erawh chuan Zintao nen chuan thian chau an la nih thu alo sawi a a pawilo ka fapa chuan tran lak deuh amamaw nih chu tiin awlsam takin alo chhang ve thung Suyan anu erawh chu a lunga awi lovin thil engmah chu a ei duh lova a haw daih mai Suyan alah chuan a zui daih bawk si Zawloi chu a lung awi lo tak zet ani shooting an nei leh lai chuan Ningzi chu a pa chuan alo tlawh a an mah ni timual pho tu leh fanu awm tha duh lo lep ler bawk si ah chuan lo pu leh in tuna a drama chan lai pawh chu ban san turin alo hril Mao Chi Khan arukin an spokesperson tur chu alo zawng ve mek a Zawloi leh Ningzi chu alo buk tawn char char tawh alo ni a tawpah chuan Ningzi zawk chu a thlang ta a thil fak a thiam bakah a rilru a tha zawk bawk ani an inkarah engmah harsatna awm lovin an vai mai chuan in ngaih tlang takin hun an hmang chho ta ani bazar atangah Ningzi haw chu misual tu te emaw hian an karah chuan lo pot lutin hmun pakhatah an hruai a an phuar bet reng mai Zawloi tih tir vek alo ni chemte kengin Zawloi chu alo lut a a ut chu a isik awangin damdawia a hrai ruih thu leh pawngsual tir a tum thu te chu alo sawi ta mai mahse tingzawa bawtah ber kher ka lo dah che kha a pawi ta nih hi tiin a thah dawn tho awang chuan lau lovin a inpuang ta veka khami tum khan nauchhia tir tum che in motor kha ka sut tir che a vanduai thlak takin hospital ah khan tingzawa khan a hruai hman hlo che a ifa pawh kha a thilova amah hian a la ta ni ani hi ifa pa chu ani tiin engkim chu a hrilh ta a tunge i fapa chu i hre duh em i hmu duh em mahse i hmu hman dawn lo thlat ani hi tiin a u chu a nuih zat hle mahse chuti lai chuan tingzawa chu Ningzi chan tur chuan alo kal hlova misual an mah ni lo veng tu te nen chuan an in sual chiam mai a chang tupa tuma hne thei lo kha ani tlata Ningzi awmna chuan a va kal ani chu Zawloi chuan thah tumin alo khai kang reng tawh mai a ama a in ti hlum anga lan tir tumin ruah hmanna ten awm tak alo siam vek bawk ani rang takin a chemte ken lai chu a thlawh phei a Ningzi khai hlum an tumna hrui chu a va ti chat alo tla thlalam chu a va dung hman hlo bawk Zawloi erawh chu hlavin a tlan chhe zui mahse police ho lo kalin an man ta thova hremna an peta ni ina Ningzi ava haw chuan zioba chuan mama tiin nui varvar hian alo kawa a fapa a chhiat emaw a tih tawh thi tawh a alo ngaih char char chu zioba ngei mai chu alo ni tih a hriat awangin Ningzi chu a hlim hle chumi ni tang chuan zioba pawh chu a tawng duh ve ta chauh bawk
an bul ṭanna chu fuh lo viau mahse a tawpna erawh chu hlim awm takin an khar thei ta ani.